Hmain leh in nei te pa thu han sawi sela engemaw a duh zawng te ah in nei te nu hi kan phut deuh na a pa ber hian a han sawi zawk sela tlawm e lo sawm phawt teh ang. A lo awm hle mai tung zingah Engtini chhungkua Pathian malsawmna tam tak kan dawng a. Nia he thil hi han duh ve mihring hi chu mak khawp a, han duh ve han char te hi nei ve thin mai na chuan nei hi chawimawina hian nei hi lo van har tak em ka ti thin a, chawimawina pe tu te hi an lo van fak awm thin tak em ve aw ka ti a, an mangin tling lo takin Pathian leh kohhran ho te duhsak nai zarah chak lo leh tling lo takin rawn kan bawl ve tawk tawk a, ka ngaihtuah thin a hmanni upa biak tluangah te ho an han chawi mawi te, a tual upa dawngah te an han chawi mawi thin te an va han fak awm tak em ve aw hi ka ti ka ti a, chutih lai chuan nia hma zan khan tawng hri lo te kha tikhan han thalai ho te khan hlim chho va, tlemin aw te lo chang a, hrawk a lo chau deuh bawk nen. Ah, kan chhungkua nia kan naute te hian lo mut chhuak deuh bawk nen haw a tawp i nghak lo mai teh ang kan ti a, a tawp nghak lo khan kan haw a, ka inbual fai ah kan lo la mu chiah lo kan nu nen eh ka phone hi min piah a ka hun neih dawn zan atang khan a thi tawp mai a kan ngaihna kan hre lo deuh kha mi vang khan ka biak theih theih loh kha lo nia, kan nu phone a lo ri a unau nu remin a rawn phone a a rawn phone a pu ruata kha lo chhuk teh se. Ei rinchhanin ah Pu Ruata ko ru ti tlat mai, engtin nge awm a ka ti a hei a tap a khawng bawk a hrawkah te min hnawh e ti e ti a ah i lo chhuk ngai ni awm e an ti a helai hi kan lo la thu a nih chuan ka zuk chhuk nge kan nu khan e zuk chhuk vat rawh kha hei ti kan zuk tan thla a ka lo chhuk dawn khan ka rilru ah chuan ah he thil hi lo lang nghal ka thlen hma ka rilru khan a lo lang nghal sa nih chu a mak ve khawp mai a tichuan kan thleng thla a ah eng pawh ni se la ka ti a mah te khan bia a tawng hlei thei vak lo vang khan Pathian hnenah te tawngtaina kan nei phawt a amah kha han buan a tichuan e enge ni enge i harsatna le ah nangmah a tul awm a nih phawt chuan ah sawi rawh ah Pathian khawngaih na zarah kan dawngsawng ve thei ni eng pawh sawi la ah nangmah Pathian in duh a ni pawn sawi rawh tin A chutiang chuan huaisen na i neih tur pawn Pathian hnenah ka hlan a nia ka ti a, a sawi hre a ni. A tap a tap mai a, a khawng bawk a ti khan nimin atang khan keimah hian a awm tawh ka sawi ngam si lo va, Pathian tan inpek a ngai a ni a ti e, min hua em, min ngei em a ti a, e ngei lo reng reng chutiangin sawi chu kan tan a lawmawm alawm, Pathian khawngaih nai zarah a. Mi ropui kan ni lo, mi hausa pawh mahse a rawngbâwl tu puitling pawh kan ni lo na, chutiang chu dawngsawng zo lo tura min ngai suh, i rilru ti hah suh ka ti a, chutiang pawh ni sela ka haw phawt anga ka nu te leh pawh khan sawi tlang a, chhungkua in Pathian in rem a tih dan dan ni si, i rilru lo ti hah suh, kan haw lo che a, kan ngei reng reng lo che nia kan inti a, kan haw chho kha tlemin zan te lo rei deuh bawk a. Khatia an sawi zo kha la reh fel chiah lo khan tawng a aw te pik deuh chung khan tawng hriat loh khan tlem khan ti leh na tih hlei theih tak tak tawh lo va. Tin rinchhan hi tul chhan kha tawng hriat loh kha a lo ni lutuk lo a khalai ram boruak kha ni vang khan chuan hetah kan tul pa Zahming te khan biak turin an phur haw chho ta nghe nghe a. Tichuan kan nu ten lo mutui deuh tawh vang khan zan rei ah zawng inkai tho lo mai teng ka ti zing ka inkai tho ang ka ti a. Amaherawhchu khan Nia heng thil hi chhungkua hian rin ai hetiang tur sum neih hi lo har khawp mai keini bikah chuan han tai la mahse khumah khan ka thu a Pathian hnenah ka tawngtai zanah khan a kha thil khan min kap ve aniang ka thu leh hlawlh a Pathian hnenah ka tawngtai leh a zingah ka tho thutthleng se hian ka thu a ka tawngtai leh a kan nu a lo tho ta a kan nu ka mutui vak lo khawp mai a nizan chu eng emaw min herh ni ka mutui mang tlat lo ka mutlem khawp mai a rawn ti a. Chun a, hei ni zanah chutiang khatiang chu nia unau nu rinchhan i ah tulna atangin ah kan ti ve ngai tlat mai a, enge a niang enge i ngaihdan lek an ti a, ani pawh a mah khan Pathian in hna lo thawk a niang chu e chuti niin kan ti mai tur alawm a ti ta mai a, lehlamah chuan kei khan phurin chak in duh viau thin mai min hmutu te min lo hmuh sak mahse la nupa te lungrual loh hian thil hi nuam lo lai hi a awm ve a, mahse Pathian in hna thawk kan nu khan e chutiang chu kan ti ngei tur alawm ah a ti a. A mihlim zia ve ang reng riau chu kan hre deuh kan nu kha. Chu chuan lehlamah chuan nupa chhungkaw in lungrualna tak mai a, ka han ti tu thei te kha lehlamah keimah mimal tak pawhin ka lawm a. Tichuan amah Rinchhani pawh kha rang taka han hrilh te kan duh a, kan ma hmel te kan va phone a, a haw thla tawh ang te pastor ka han phone leh tikhan kan han ti a. Lehlamah chuan ka ti a ni minah Rinchhani pawh kan lawm hle mai. I lo inthlahrung ang tih kan hlau ngawih ngawih a ni. Nangmah kal tlanga Pathian ina keimah a nia, min la hria te min la duh te hi kan lawm tak zet a ni, kan hlim a nia ka ti a ni. Kan rilru tak tak pawh a ni ve a ni. Nimin zing kan han ti tu zo pawh hei Pastor a lo chho va, tawngtai na min neihsak thei em kan ti a ni. Rang takin lo thleng chho chhungkua hriat tih rawngbawlte min rawn neihsak a. Pathianin min lo la hre ve a ni tih kha keimahni hian a langin kan hria a, he thilah hian kan hlim khawp mai, kan chhungkaw hi kan lawm khawp mai tih tu zing an sawi duh a ni. Tichuan Markha kan fanu erawh kha nimin tlaiah vawiin ai kal tur hlawhfa tur duty tur kan zawng kan hmu mai thei lo va, a ni duty ngai ta pawi kan ti khawp mai chhungkaw awmkim te pawh kan duh ve a, amaherawhchu chuti khan duty tur min kalsan a ni tih lai kha kan sawi zawk ang a. Tichuan kan kal thui leh deuh hret lai chu mihring mihrinna lamah chuan nia a loan te pawh hi kan la ve a, zep thu cheng lo va, miin kan luah ve bawk nen chulaiah thla thar tun thla January ni 23 hian kan fanu te hi ramhlun mi nen innen tum inkuchhui tum ka inbuatsaih hei puan leh thil tul bazar leh thil tul engemaw tak mihring lamah chuan sum leh pai lam te chu Nia, kan en ngaih chu na ve khawp mai a, amaherawhchu Lalpa hnena tah malsawmna kan lo dam tawh zawh zai te han chhun sing ri a van tlem em tih chu awl khawp mai a, amaherawhchu ai tam kha kan tlin chuang lo va, tikhan kan phak tawk leh kan neih tawk ang ang kha Kohhran ho ten lawm tawhin min lo dawn sak avangin Kohhran ho chungah pawhin kan lawm hle a ni tih te chu ka ziak kan sawi duh a, chuan vawiin Mahse ang khan Pathian hnenah kan dil tawh a, kan then dual leh eng emaw rawngbawlpui te pawh khan be thei thliah na amaherawh chu veng thenkhatah kan kan thian pastor leh rawngbawlpui te hi kan an lo la ti ve dawn nual avang hian veng thenkhatah hian kan thiante hi an rawn tel thei dawn lo a, kan han unau han sawm ve deuh. Ka nu leh ka pa te kan va hrilh a, kan beisei viau laiin mass hma atang khan rawngbawltu an kawl a, anni hian speaker leh nula pakhat an thleng an kawl tlat mai sia, eh chuvang chuan eh tin vawiin a sumsuih hmunah pastor kawla bial board an neih dawn bawk avangin ka pa leh nu hmanpui thei dawn lo va, amaherawhchu an remchan tal helaiah pawh han an awm alawm, ah kan tia kan eh. Kan inchilh khan chu tha kan ngai mai a, engpawh ni se kan duh ber chu nia Kohhran hote leh Church board te pawn min tawngtai pui kan duh chu ziak thu chang lo hawi kan nu te hi a nizan erawh chu a rau mang in ka hria a, ding chin kut an beng a, a amah chuan a rau mang aw ka ti a, lehlamah chuan a tirhkoh nupui si te pawh kan ti thei a a awm reng e, a pawh khan. He thil te pawh hi kan tan hun lo inher chhuak te pawh hi ni ve se chu kan duh ve khawp mai. A chhunzawm khan ve riau a nia Dulte ah khan Sangni sawm vel mi kha aw Reverend Lalhmingthanga rawng raidam thei kha thla thla khat zeuh mai kan kawl a, tah khan vai kha vai lam kha ngai tlat mai vai lam loh kha theih si lo va, hma lamah kawlh suian kal ngheuh ngheuh mai chu ban Chu vei chiah lo na a han lam kual pawh kha a hlim chu hlim ve khawp mai neitu tan chuan chutiang chu a ni a, tih rual chuan ra a lam but but lo mah sela nimin pawh ka lam chiah lo na maw lam te hi an bul awm te hi nuam khatin ka support a nia kan han ti a, kan dau chan hi inang lo ve a, lema keini lam reng duh mi kan lo ni a, ani lam chiah in thut hunah tui deuh mai kut an lo beng te pawh hi kan hlimna tawk hi chu la ni ve zel a, ama rawih hman zana ka sermon ang deuh khan thlen chin atang hmasawn vek tur kan nih lai hi Kohhran committee te pawn nasa taka min tawngtai pui chu kan ngai ve a ni tih lai kha kan sawi duh a ni. An pawh ni sela vawinia kan tiang a, kum thlangah mithi kan nei a, kan rilru chuan pawimawh nge aw kan ti a, Seng Pathian remruat a ni keini lo, pawi ti emaw keini lo sawi kha theih lo va, kan thlen chin apiangah keini chu kan lungawi a ni tih lai kha kan sawi duh a. Chutih rual chuan he hun vawiin kan hun hman tur hi thlarau kohhran chhungkua chak lo emaw, inkhawm ngai lo maw, lam ngai lo maw, pakhat tal pawn an lo lam phai emaw an lo inkhawm maw, Pathian thun ngaihthlak atanga an rilru ah pakhat tal pawn hna lo thawk tih chuan hlawk kan ti em em a ni. Tin, ama hming avanga i vawinia mahni tul kan kal vek tawh tur a fak hla sa Pathian chu kan ngaithla tur te pawh kha khini hi kan lungawi tawk em em tawh a ni tih lai kha a tung zia kan sawi duh a. Engpawh ni sela tawp nan chuan. Pathian hi tha a, tihian nupui fanau chhungkua lirthei te nen engkim mai hi mi nih ang te ni lo mahsela engkim mai hi Pathian malsawmna vek a ni. Mahnia kan damlo tlawh pakhat chu an damdawi khai tur kha to khawp mai a, khatiang khan ni a vawikhat damdawi khai te vawikhat ICU awm man te to tehlul nen chuvang chuan darkar lovah zing tam tak maiin an sian laiin keini chu khatiang ngai lo khan kan ti a, hei vang pawh hian kan nikhat dam man te van hlu em tih lai te pawh rilru ah chuan awm deuh a ni. Chuvang hi Kohhran ho ten tun zingah tawngtai min rawn neihsak tur te pawh hi kan lawm hle a ni tih kha ni seng a tha ang e, se ka lawm e. Kan tum leh nge tawngtaina te chu kan han nei dawn ang a, hei pinzingah kan te pawh kan nu tan te pawh an tih te kha hlui hle mai tulna te hi mi nupui te hi lam vak se tih hi awl deuh mai a mahni nupui te lam vak tur a duh te a har duh em em mai a keini te pawh kan nu te pawh saw ti tlawp sawt ni ve mai tho va Pathian a tawk ang zelin min rel sak a induhthawhna te hi na viau mahsela inzingah tawngtaina hei naupang fate pahnih Pathian malsawmna a nei a nite pawn lehkha zirna tur atan kan tawngtai sak ang a tin Pu Ruata pawh BP sang zun thum te a ni a kan tawngtai sak ang a chuan hmai pawh thlarau lam pang chungchang te kan tawngtai sak ang a ka ngan chei duh a tin hei Kohhran committee kan nia thil pakhat sawi mai mai ka duh chu thil ho deuh te phei chu nia nga thil ho lo pawh nia nga.